pitan sei tha khokar kong sa tin khotlang kan natlanga emi tum hian munlia kan in thena kan ko thenom ne na ga in kalpo na kong kan nei ho chu kan sama kutar hol boka ke ni lampo chofak hun vela chuan kan ram ri chu kan thleng tamaya karil la tram vel em lo wangin rama chuan chopo fak lovin ka chofun chu ka khole ta a ina ka ei ta zoka lo lama ka kal lo ta lo boka vo in tlai chu sa kan chang te ang ti in ka in siama lungli ruama sun hu chan tumin ka in ak chuaka man mo lu tuk lem mo chuan ka kala nitlak ma ka thut man chuan tok mai tiring ru chung chuan ka kal zela ka tum mun ka thlenga sanu te ka bi thuak thuaka athar thavio mai thang te ya chuan ka lon nga la ni po ata trep to ni sa thom ngal tha chuan ka thu renga ni po tlak na re le deu to ka thlang dewa chuan thoma oma aron chuak chhong mai lova khothim ma deu khuwa thim lek lek to tia chuan sakhi tuai aron chuak ta zan maya sun tla chu aron chhar zat zata kalo thira kalo tin renga ka rim dom tok vel aron thlen chuan ka ka ta a azuang zoka thangla moi tlana chuan a lum thata a ka chuka ka zui ngala in chung dung chen ai thui ma aniang chang el hung hian a lo danga a lo thi fel der to hrui ka chata ka phuar ngala chutia ka phuar mol lai chuan ka sa chana lama chuan he ha dap ri ka ria ka sa chana lam ka hoi chho chu ndu pakhat hi ka sa chana thangte do kalpel chi hian ka mua hetiang lai dai dai a mei chia engma keng lo ikte tak ngial bo aklo em phur box si lo ron kal chu mak ti na ka nei dewa kongbo emoni le o ti in ka ngai tu a kapi khongai kal don ti in ka han awa siawam po in alang lo akal ngai chu na kal zela korban bur uklam hi aha a ban sur deuh triak to ka han mu chuan nu pa ve to takani ka ring hal maya ka ko non le po chuan min chang chuang lo mi pa ngai phachi lo kongbo ani ka ring ta ka saki ka chu ka phuar sok soka ka po balata man ho reng tak chuan ka ta ka chan na mun ka han thlen chuan ka mu phato lo ma se ka kong sa lam zela chuan a kal ve ti chu ka ria man ho reng tak chuan ka loka ma se ka mu phata reng lo mai ma se he ha dap ri chu ka rele thina sakhi po chunga kal kani nen ka ha ve to view maya sang zual ka han chuan cho chuan ka thu chol ta a khuwa po athim chul to kong ru pa ngai ani to a kong ro ala mu thei vu view thung me zial te ka han zu zo chuan man mo lu tuk lo chuan ka kal le ta a ka ma chuan ala he ha dap renga ma se ka phathei chu reng lo ka kal chak deu le ka kal muan deuh po chuan a thom ka hriat na a hlat dan chu angai reng mai hian ka ria a mi hring ani lo rin na ka nei ta dewa ka pe ta lova luite ka thlenga tuite inin reivak lo ka chola atlai deuh to wangin mei juk po chu zo man lovin ka kalpa chuan ka zuta a nakin dewa chuan ka hnung lama chuan he ha dap ri chu ka hrele ta a ka ma zela kal kha ni si a tuna ka hnunga rong kal let ta dai mai chu mak ka ti reng le maya ka lo ma ka ma se nga chuati reng om lo mu phang lo china chu na thom chu a om reng maya ka tos lai chuan hnung lam te chu ka han chuna ma se mu tu reng ma om chuang lo ka ngai a thasan to lo dewa malama akal lai ai kha chuan hnung lama rong kal ta ka chuan nuam lo ka ti zual dewani ka kal le ta ka ma koi khaton vela hian aron hei ha le dap ri chu ka hrele ta mi hring chu ani don lo top mai hi ti in karil ru ka siam ta a lau lo top chu kan ni lo na a mai ro chu ka lau em lo thung ngo kan pel nu chuan ka ma kal phele zukhi ka mu le thina laitin ka han chuna han chun en ta ka chuan engma hmu tur a om ngai chuang lo thomero kala fereng thunga chem chu kai te atang chuan ka phora enge mo thu ta man mai thei tur chuan ka hu renga lau view lo mai ran nuam chu ka ti bik chi lo ani ka thlang lam nim te chu ari le san thina sapuin min zu em moni zong ni te ka ti le a ma se ka sa chan na ka mu kha mi hring nge yani nu palam to ni in ka shebok a me mulem lo mai la a ban zu ve trek to kha ka mu chiang ve via wani wa chang chuan kong thang lama chuan in bemol mol ri te ka ria a ka zon zela anom ve zela ni an soi yang ma chu ka hlem lova ma se in benok nok ri ni in ka ria ka din le anding ve zel le ngala kong bul nai te ro ni lo ma se mak ve deuh chu ka kal chak pon ka zon zela an tonga ka kal muan deuh po in ka din po in
ka zon zel a chuan an tong le nok thina ka kal zela khuwa po ka nei ve viau to ka ma dewa chuan phele zuk hi ka mule ta a lightin ka chuna engma ka mule chuang lo ka ta dewa phak ti reng om le chuang box hi lo ram hoi lam na thoi emoni o ti in ka ngai to na te chu a kwal vel na sakher mai ma se ka in dilu lul lui ve tlata hlawa tlan chi te ro kha ka tum lo ve shim shimani khuwa ka nei viau ve ti lo chuan ka silai po chu man mai thei tur hian adot leilam hoin ka dar ba sap sawa min ring rap zonga a che ni chuan ka pop mai kha ka tum to ni karam wa na lam hi kan kho thlan mol pa tlangai ani a nakina chuan thlan mol po kan mu thei ta muat tlang tum zola kong a oma wang chuan kong po angel thui viau mai thlan mol thian ma de watang hian khuwa po alang chho vek the ani chutia thlan mol tlang tunga ka chuang chuak chu ngot nuai ani to lo bok nen a eng de uang to a kamalam in chung dung ai la deuh tura hian mihring kal dum deuh nal hi kamule ta a kama a kal kha ani karina wang chuan ka in thla hrung du ta lem lova light chuan ka han chhun ta a ka sa chan na a ka mu tho kha lo lani a thom no kha alai nang ti ka hrenga lani ka kal chak dewa light ta han chhun reng kha mihring pa ngai ni takin ti in nuam lo ka ti dewa ka kal chak dewa light ta han chhun reng kha mihring pa ngai lo ni takin ti in nuam lo ka ti ve dewa ka ma de hle ka chuan kal zelin light en phak china chuan a kal tok vel chi a kalam aron hoilowa light ta ka chun po khan hre om poina om lo a kal ngai chuan a kal zela ka light ta ka en phak tur to ka chuan ke pon ka zui zela nakina chuan kan khuwa chu thalo kan ti mai mi pa ngai phazan lo pirami ani karing ta dewa kholu dona po kholam pana ka zela wang chuan ram hoilam chu ni karing ta lawa khole thlan mol hi in som renga wangin khuwa kan lu trep to a thlan mol hi azau em lem lo boka thlan mol za ve vel kan lu chuan kama akal chu a peng ta a ka en zui zela karma salu ka kan vui liam pithan sei thlan hung na von chuan a ding kun taran maya anung lam hlir ka muwa wang chuan tunge ni ti po chu chiang takin ka hre thei chuang lo azon kan thlen chuan konga chuan ka dinga ka torch light chuan ka chuna pirami ani karina wang chuan hole piram ho toang atlai to ania I chung ten an ngai to tong che ti in ka be bor bora min chang chuang lo ka din reng nuwa po chuan min nung chon zonga thlan hun na vuana a din renga wang chuan vakai ka tum ta a pirami hi boy jual chang ani awangin khotlang po hian kan zong fo thina ram hnuai le thenom khuwa te local dai hi a ching thina chutiang tura chuan tun tuma po hian ka ngai dewani thlan pan chuan ka pheya aban vakai ka tum lai tak chuan aronin hera pirami ozong alo ni lo pithan sei mel chi zo ka lo ni adang be mai le ngala ka phuna sakher mai ka be se lo tuk thil ani bokani tre thot pa chuan ka chem chuan ka vai sui hal fuwa ma se engma vai fu ka nei lo eng lai nge lo tak lo a bo lai reng ka hreman lo ka thil ton chuan min bara khai deuh bok nen ka bul vel chu lai chuan ka chhun kual thuaka engma ka hmule tak lawa chuan man mo dewin kho chunglam ka pantangal nala pithan sei thla hi midang poin an lo mu ve zeu fo alo ni a ka bula po an soi ka hrele thin ma se engma ka soi ve ngai lem lo tum tuma hian ka thil ton chu a voi khat nan ka ron soi chuak ve ta ni ti in min hrilani